chibai ule hetiang hi mizo in kumtluang par kan tia Catharanthus Roseus antia chuan Madagascar Periwinkle anti bok thina then chuan tur nei nan ngaya then chuan dam doi tan kam mange ti nom boka enga ve po kha ke chuan kala proof lem lowa a parvar hi medicinal value nei ni te na then chuan an soi ni po ni sela hetiang hi pangpar moi ve tak mai hi ni a tin uite panganga om du le bok hetiang pangpara hian hei kumtluang par var moi takin helai mun a lo par ni kan video te lo thlir sak ben kan lom hle ni kan channel hi lo subscribe sak ve ula la subscribe lo te khan chuna thei angin min lo share dar sak ve non nia kan lome